Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel lo thlir a, min lo ngaihthlak sak thin tute. In zavaiin chibai leh vek ule. Paneilo Lianbiki fapa bung 315 na ziaktu Sangtea Renthlei. Chiava beihrawntute zinga mi chu pakhat chiah a dam ta. Pakhat leh pakhat inhmachhawn ralah chuan Chiava chuan a lo hlau bik lo nasa mai a. Chu pain a chem a rawn vai chhuah chu a chem hmang vek a lo sat let pawpin chem leh chem chu a inkhak ri chuai mai a. Chumi rual deuh thaw chuan Chiava chuan a chem chu a vai nawn leh nghal zawk mai si a. Chu chuan Zalawn tlangval ban vei lam chu sat thlawn hlawlin a ban invuahna bul lawk a chempuiin a rawn chhawk hmawk avang chuan Zalawn tlangval chu a chiau thawt a. Mahse a hma ai mah a rang zawk a chiau a chem a rawn vai nawn leh chuan Zalawn tlangval nghawng chu a rawn tin zawn ta chat mai si a. Chu Zalawn tlangval chuan rawl pawh a chhuah zui zel thei ta lo. A lu chu leiah chuan tla hrang zui nghal nalhin a ke bul lawkah a lu a tlak rik char lai chuan a taksa pawh chu a awp hniam nghal rawp a. A nghawng bung hmar atanga thisen chik chhuak thawt thawt chung chuan a tlu bawk khup thlawr a. Hrangkawn valte hma hriam lektu nih zawng pial ral a thlen thlengin a inchhir zui ve vawng vawng mahna le. Heti mek lai hian Hrangkawn tlangval dangte pawh an awm mai mai bik hauh lo. A khawmal leh khawmal inep ralah chuan Zalawn valte chuan an zat lo hrim hrim sa a. Ralvut tlangvalte nen inthuruala chet an rawn thawh avang khan an tam deuh mai kha a ni a. A khawmal ang phei chuan Zalawn tlangvalte chuan Hrangkawn tlangvalte zah ve an pel awr ang tih tur chauh hi a ni. A tam zawk an nih a hnu hmanah hriam chelek thiam zawk leh ral hrat zawk, ral hmaah pawh tawn hriat ngah zawk an la nih cheu avangin Hrangkawn valte hmaah chuan Zalawn valte chu eng ruai an ang lo a ni ber e. An tlu zawih zawih a, Hrangkawn valte lahin dimdawina pakhat mah nei lovin an bawhchilh zui rawp rawp zel mai bawk si a. Chulai luite kuam zawla an inhmachhawn chhung chu hmuam dah zen zawn bak a ni hauh lovang. Zalawn tlangvalte chu an tlu zo dawn ruai chu a ni der tawh mai a. Mi sawm chuang zen zawn bak dam khawchhuak an awm tawh lovang tihah chuan Zalawn pasaltha Chhawnthanga chuan, Kan tlawm e, kan tlawm e, Hrangkawn valte u, za ngai teh u khai tiin rawl a chhuah zui ta nge nge a. Mahse tun tum hi zawng Hrangkawn valte chu za ngaihna lantir tur a rawn thawk chhuak an ni lo miau va. Chutia chhawn thang an tlawm thu a rawn au chhuahpui hnu chuan val upa Lairuma chuan, Duhthlang thei emaw? In tlawm avang ngawt a him thei emaw in ni lo. Nungdamin kan chhuah dawn chuang hauh lo cheu a nia. Hrangkawn khawhaltute in ni tih kan hria a. In chunga zahngaihna lantir kan ba lo ve. In chem kha chhar rawh u. In chhar duh lo va nih pawhin in vai khan kan mang phiar tho dawn cheu a nia. Chang fek fawk hian a han ti a. Val upa lai ruma mitmeng han enin a thusawi chu a ti mai mai lo va ni tih a chiang nasa mai si. Chuvang chuan pasal tha Chhawnthanga pawh chuan beisei tur an nei lo tih a inhre chiang ve ta a ni ngei ang. A lu chung lama kut a phar kak du chu a rang zet a la thla thutin a hma zawn a chempui a theh thlak tawh chu a chhar zui nghal zat a. Val upa lai ruma ngei mai chu a rawn bitum zui ta chat mai. Val upa lai ruma chuan Chhawnthanga chet han thawh dan chu a lo hmu chiang bawk a. A lam hawia chempui a rawn vai chhuah rual chiah chuan a sir lamah a lo tawlhsawn nghal dawrin a dinna hmun hlui chempuiin a vai rik fur lai chuan Val upa lai ruma chu a rawn pen hnai zui ve nghal zat a. Chumi pah chuan a chempui chu a theih tawp a nain a han vai zui ve nghal pawp mai a. Val upa lai ruma chet lak dan chuan Chhawnthanga chu a bum chiang em mai a. A lam hawia chempui rawn thlawk phei mek bum tur pawhin a ke chheh chu a siam rem hman meuh lo va ni ber e. Val upa lai ruma chempui chuan a bek bawrah ri chawrh khawp a rawn satin. Val upa Lairuma chempui chu a bekah chuan a bur tlum ngur mai a. Val upa Lairuma'n a chem a han pawt dawk leh chiah chu thisen a rawn chik chhuak tuar tuarin Val upa Lairuma'n a chem a han pawt dawk leh chiah chu thisen rawn chik chhuak tuar tuarin chutah Val upa Lairuma chuan a chem chu a han vai leh siah mai a. Chhawnthanga nghawng chu sat a rino chawkin a lu chu a hma lamah a uai thla hnawp a. A thisen chik tuar tuar chu a taksa ah chuan a luang sen thla nguai nguai a. A lu ber hma lamah a uai thla tawh si a, ding reng thei ni tawh hek lo le. Hma lam bawhin a lu bawh bet a run chung chuan a tlu zui ve leh ta a ni. Hetih lai hian Hrangkawn valte pawhin Zalawn tlangval la dam, an kuta inpe uk hman tawh te chu an lo tuk zal fai phiar tawh a. Zalawn tlangval, ral vut khaw lam hawi a rawn thawk chhuak te zingah chuan tumah dam khaw chhuak an awm lo. Chulai luite kuam zawlah chuan an ruang let pheng phungin chutih rualin Zalawn val te chu an lo zang zaw din mai mai bik lo va. An hriam tawng fuhin Hrangkawn val pali panga vel chuan nun an chan ve bawk a ni. Chutia Zalawn tlangval te an sah tluk tak phiar hnu chuan Val upa Lairuma chuan, Khaile, an hriam bakah an sam zial kha han khawm leh ula, Zalawn khua kan chuang kai zui ang, a han ti fiah lo va. Hrangkawn val te chuan Zalawn tlangval te hriam tluk san zing ami An duh zawng te chu khawm zung zungin chumi hnu chuan an sam zial chu an hlehsak zui leh nghal zung zung a. Heti mek lai hian tlangval thenkhat chuan Zalawn ho silai mu tawng fuh a tlu ta Hrangkawn tlangval te ruang leh Luite kuam zawla an inhmachhawnna hmuna van duai ta te ruang chu hmun khatah zawn khawmin an lo mut tlar tir ve dal mai bawk a. An vai chuan mi pasarih laiin nunna an lo chan ve tho va lo ni. An thiante ruang chu engtianga tih tur nge a nih a? An lu an chhungte hnena thlen turin an hawn dawn em tih chungchangah Val upa Lairuma chu ngaichang zui thapin Val upa Lairuma pawhin thutlukna han siam mai a harsat ve deuh a ni ngei ang. A han ngawi zui vang vang a. Zalawn khua la chuan kai ngei tum an ni bawk si a. An thiante lu chu an chhungte hnena thlen ngei duh viau mah se, an dinhmunin a zir ngang si lo a ni. Val upa Lairuma chuan, Awle, eng pawh ni se la, tun kan dinhmunah chuan duhthlan tur dang kan nei lo va. Kan tlangvalte ruang kha Helai lui kam zawlah hian phum ila. Mahse an chem leh an ip te pui bakah an dumbur kha han la rawh u. Kan dinhmun hi an chhungte pawhin an hrethiam ngei ang. An ruang kan hawn thei lo va nih pawhin an hriam leh bungrua te tal kan hawn sak chuan an lung a damin ka ring e a han tih takah chuan Hrangkawn valte chuan an thiante ruang phumna tur chu an lai zui ta a. Ruangte an phum fel hmain Val upa Lairuam a sawi ang chuan an thiante Zalawn khawlak a nun chan ta te ipte pui leh an hmanrua te chu an chhungte hnena hawn atan tiin an khawm vek a. Chumi hnuah ruangte chu zalh felin leivunga an chhilh hnuah lui kama lungchhar khawmin an vawm chhilh leh diam bawk a. An duh ang thlapa an inpeih hnu chuan Val upa Lairuma chuan, Khaile, Zalawn khaw lam chu i pan ang u le. An khaw tlangval zawng zawng an rawn thawh chhuah vek loh pawhin khaw chhungah mi tam an awm tawh dawn lo tih a chiang sa a. Harsa lutuk lovin khua pawh kan luh chhuah thei maiin ka ring. Kan tum anga thil a kal a nih chuan Ralvut khua ang tho khan Zalawn khua pawh meivapah kan chantir ang. Chumi hnuah chuan kan upa Zabuka leh Hrangdaia bakah Kan Lalpa Dokhara te thlarau pawh hahdam takin a chawl thei tawh ang chu. Chiang fak a han ti zuiin. Chumi hnu chuan Hrangkawn tlangval te chu Zalawn khaw lam tin zawn chuan an chhuak zui leh ta a. Kawlah ni her liamin thimin leilung a tuam tan mek tawh tihah chuan Hrangkawn val te chuan Zalawn khua chu an rawn hnaih ve ta viau mai. Chutih rual erawh chuan chawl hauh lo pawhin a rawn kal zar zar sela. Zan laia pel hma chuan Zalawn khua chu an rawn chuangkai hman dawn lo tih erawh a chiang viau mai thung. Val upa lai ruama thu angin khua thim hnuah meichher an la kai a. Chawlh mumal pawh nei lovin Zalawn khaw lam pan chuan an kal tlang zui zar zar a. Zalawn khaw lamah zanlai ar an khuang thliai thliai tawh tihah chuan Hrangkawn valte chuan Zalawn khaw mual mawng luite kam chu an rawn chuang kai ta. Chulai luite kam zawl an thlen hnu chuan Val upa Lairuma chuan, Aw le, khua kan hnaihchilh thawkhat ta e. Nileng zan khua kal kan ni si a. Kan taksa te pawh a chau tlangin a rinawm a. Khaw chhung lamah tlangval chambang an awm leh awm loh kan hre chiah lo bawk nen. Chau tawng khawng lutuka khua kan luh chhuah ngawt chu a fuh lovang. Khawvar hma chu helaiah hian kan chawl hahdam rih ang a, khawvar hunah kan che chhuak dawn nia a han tih takah chuan Hrangkawn tlangval te chuan thut hmun an rem zui nghal sang sang a. Kawng laka an kal lai khan tumahin an chauh thu an sawi hauh lo na a, Ralvut khua atanga Zalawn khaw rawn pan Kawng lakah thih tha meuha Zalawn tlangval te nena an inhmachhawn hnua zan khaw tai rek thlenga chawlh mumal pawm lova kal zui ta zel an nih avangin an chau tlang ve deuh zawng a ni e. Val upa lai ruam a sawi angin chumi zan chuan Zalawn khawmual mawng hmun rem laiah chuan zan hun hmang liamin zingkhua a rawn var a, Leilung a lang tan ta maw tih ah chuan Hrangkawn val te chu Zalawn khaw lam pan chuan an che chhuak zui leh ta a. Vaibel bank khat zuk chhung em kal pawh ni tawh lovin Zalawn khaw kulh kawngka zawn daifai chinah chuan an chuang chhuak zui ta hlawl mai. Khaw chhung lam chu a la reh thup mai a. Nu thenkhat zing tui chawi tura tho hma deuh te chuan me an nun tawh a ni tih hriat tak mai hian in thenkhat atang chuan me a rawn khu chhuak chiai chiai tawh a. Val upa lai ruma chuan Hrangkawn tlangval silai keng pathum te chu han ko chhuakin khaw chhungah sawn tute nge awm a, kan tana hlauhawm tur an awm nge awm lo kan hre lo va. Amaherawh chu an khawthleng leh inding han enin kan hmachhawn tawh bak lo liam kha chu Tlangval khaw chhung lama hnutchhiah an nei a nih pawhin mi tam an ni tawh hauh lovang. Khaw chhung mipui nunaute chunga hriam lek lo turin kan Lalpa in min chah bawk si a. Silai kha a van vawr zawngin han hmet puak teh u, a han tih takah chuan Hrangkawn tlangval pathumte chuan zing khawfim reh veng vawngah chuan an silai chu an hmet puak zui ta dur dur mai a. Chutia an khaw kulh kawngka lam atanga silai rawn puak thuai thuai chuan Zalawn khaw mipui la tho chhuak ve lo te pawh chu a thawng tho chiang hle a ni tih hriat tak mai hian hmanhmawh takin luhka lamah an rawn tlan chhuak nghal zawk zawk a. Chutih lai chuan Hrangkawn valte chuan Zalawn kulh kawngka chu rawn hnaih chilh tawhin kulh kawngka lamah tlan chhuahna tur awm hek lo le. Zalawn mipuite chu Lalmual lam panin an tlan khaw nghal sawk sawk a. An chanchin kan sawi lan tawh angin Val upa Lairuma hi Val upa a nih hma kha chuan Hrangkawt pasal tha te zinga chhiar tel a ni ve ngai lo va. A hma a chanchin kan lo sawi tawh angin Val upa Lairuma hi Val upa a nih hma kha chuan Hrangkawn pasal tha te zinga chhiar tel a ni ve ngai lo va. Tin, pumrua leh thahruiah pawh han chung chuan bikna nei a ni lem lo. Mahse a ngaihtuahna a fimin ruahmanna siam kawngah leh Hrangkawn tlangval te kaihhruai kawngah thung chuan a ni tluka val upa lungfing hi Hrangkawn khua hian an la nei ngai bik hauh lo a tih theih hial awm e. Chutia zing khawfim reh reih rawih a, Hrangkawn valte silai a han hmeh puah tir ngawt mai pawh chu a lehlam zawng taka ngaihtuah chuan a at thlak viauin a lang na a. Zalawn khawthleng leh inding zat a han thlirin khatiang zat tlangval an rawn thawk chhuak a, Ralvut khua nen an inkar luite kuamah an inhmachhawn tawh a, Tumah dam khawchhuak awm lovin an kut zalah an tlu zo tawh a ni tih a hria a. Chutiang tiat khuaah chuan khaw hmun nghak tlangval an lo indah ve a nih pawhin a tam berah mi sawm lo liam an awm thei dawn lo tih chu a rinzawn thiam tlat a ni. Chu pawh chu a la ring tam zawk mah mah a lo la ni zawk a. A chhan chu. Zalawn tlangval ral kai chin zawng zawng chu ralvut khaw lam panin an rawn thawk chhuak vek zawk a lo ni a. Silai an han hmeh puah dur dur hnuah pawh kulh kawngka lam rawn pan emaw, an tana harsatna siam zawnga ke rawn pen tumah an awm lo. Lalmual lam pana Zalawn khaw mipuite an tlankhawm sung sung lai chuan Hrangkawn valte chuan awlsam tein Zalawn khaw chhung chu an dai lut zui ta a. Zalawn khaw chhung an luh hnuah pawh buaina engmah tawk lovin Lalmual lam chu an pan chho zel a. Lalmual an chuan kai lai a, mipui nunau mang ang leh hlauthawng te chuan Hrangkawn valte chu thi dekin an lo en thap mai hlawm a. Chutih lai chuan Zalawn Lalchawnga pawh luhka ah rawn pen chhuak ve chiin Lalmual huala khual val rual hriam nena lo ding khup mai han hmu chu a meng zau kawk kawk mai. Chutah val upa Lairuma chuan ring fiah leng lawng hian Zalawn khaw mipui te u, an khua in tlangval ten an halsak tak Hrangkawn val te kha kan ni e. In nun in la hlut a, dam khaw chhuah in duh a nih chuan tunah hian Zalawn khua hi chhuahsan nghal vek ro. Hmanhmawhin a han ti fiak thak mai a. Zalawn mipuite chuan engtianga awm tur nge tih pawh an hrethiam meuh lo chu a ni e. An lalpa lam an han en a, Hrangkawn valte lam an hawi leh a, tuilai rapin an awm tak meuh meuh a ni. Chutia che sawn mai lova Zalawn mipuite an la ding khup mai han hmuh chuan Chiava chu a insum zo ta lova ni ngei ang. Lalmual luhna tur kawng sir leh lama inding pakhatah chuan tlan lutin thuka thingfak lo inthawlh mek pathum chu a pawt dawk zawk a. Pawn lamah rawn chhuahpui lehin a luhna in luh ka zawl atang chuan inchungah a han theh kai zui hmiah mai le. Chumi hnu chuan a ring leng lawng hian Zalawn mipui te u, kan hlum kher in duh a nih loh chuan tunah tlan chhuak nghal rawh u. Inkhua hi mei vapah kan chantir dawn. Lal in pawh hi kan zuah dawn hauh lo va nia, a han ti leh chiah chu. Zalawn mipuite chuan khaw chhunga awm khawtlai reng chi a ni lo tih an hre chiang ta khawp mai. Lalmual atang chuan hmanhmawh taka tlan chhuakin an khaw kulh kawngka lamah chuan bak lengin an tlan chhuak zui ta a. Zalawn lal chawnga meuh pawh chuan khaw chhunga a cham ban reng chuan lal a nih vang ngawtin a dam khaw chhuak bik dawn lo va ni tih a inhre chiang a nia nge. Hmanhmawh takin lal in chu a tlan chhuahsan zui ve ta nghal a. Kulh kawngka lam pan chuan an chhungkua tlan liam ve chawn chawnin ralvut lal kha zawngin Hrangvunga te thian ho lam hawi zawngin hriam a lo lek ve tlat mai si a. A nunna in a tawrh phah ta kha a ni a. Mahse Zalawn lal chawngah erawh a fing hlauh a. A cho duh lova a lal in chhuahsana a han tlan chhe nul nul chuan a nunna a chhan him dawn ta niin a lang e. Chutia Zalawn khaw mipui ten an khua an tlan chhuahsan kim hnu chuan Val upa Lairuma chuan, Khaile, in tin kha luh chhuah vek ula, Rothil leh thil hlu dang in hmuh apiang rawn la khawm ang che u. Tin, kan khaw lam dinhmun in hria a, puan leh silfen tak ngial pawh nei mumal lo. Puan kawp tak ngial pawh chuh hman lova khua pem chhuahsan kan ni tih hria ula. Puan leh silfen in hmuh leh in ah thei apiang ak ula. Faisa leh ei tur dang in hmuh apiang in theih tawk a tam ak vek bawk ang che u. In in luhna apiang hal ula. Chumi hnuah khua kan chhuahsan ang tiin Hrangkawn valte chu thu a han pe zui a. Chumi hnu chuan Hrangkawn tlangvalte chu tlan darh zui nghal sung sungin Zalawn khaw in tin chu luh chhuah kim dapin Val upa Lairuma sawi ang chiin silhfen, puan leh eitur faisa thlengin an hmuh ang ang leh an theih chin apiang chu an ak zel a. An luh tawhna in apiang chu hal zui zel bawkin khaw lian tak tia han sawi tur an ni lem lo bawk a. Tlangval rualin pan bik neia in tin an han luh chhuah chhung pawh chu a rei lem lo. Hmuamda awm velah chuan in tin chu an luh chhuah kim deuh der tawh a ni mai. An luh tawhna in apiang an hal nghal zel avangin in an han luh chhuah kim meuh chuan Zalawn khua chu mei alin a tuam chhuak a ni deuh der tawh mai a. Hrangvunga te thian thum pawh lal in luh chhuah tute zingah tel ve in lal ina puan leh silhfen an hmuh zawng zawng te, tin, rothil leh thil hlu dang an hmuh apiang rawn chhuahpuiin chung an thil rawn chhuahpui te chu an chhungkaw tan tia ngaihtuahna sen ai mahin Hrangkawn khua hmeithai leh chhungkaw khawsak ber leh zual zawk te puan sin tur pawh nei lo, puan han ven a, bihthlak tur tak ngial pawh nei lo te mitthla a hmu reng chungin lal inchhunga puan leh silhfen te chu an la kim khawp mai. An duh tawka lal in an luh chhuah hnu chuan lal in chu chhuahsanin an chhuahsan dawn chuan Chiava chuan, Khawnge, khawkhat lal in hal pawh a khat alawm mawle, keima'n kan hal ange, phur sar mai a han tiin nui sung chungin Zalawn lal in chu a hal zui ta a. Lal in chung hniam lai, diro chhah tha tep tawp, lal in chhung atanga a lak chhuah mau thing alh tha laia a han hliau mai chu a zit chho nghal thawt thawt mai. Amah lah chuan eng he hu ah a ngai teh chiam lo nge ni? E, Zalawn lal in nge nge? A alh tha duh dawn puat puat hle mai, a ti duh chauh mai a. Lal in an hal hnu chuan an thiante hnung zuiin an thian thum chuan khaw pawn lam panin an rawn inzui chhuak ve leh ta a. Zalawn khua an chhuahsan kim meuh chuan Zalawn khaw chung zawnah chuan Meikhu ung tak nguk mai chu a ding chho ngut ngut tawh a. Mei alh inhlap ri hlup hlup thawm pawh hriat hmaih rual a ni lo. Tunah chuan Hrangkawn khua hal a, Hrangkawn khaw mipuite um darh a, loh theih lova khaw thar sat tura nawrtu khaw hnih te chuan an thil tih man telin Ralvut khua leh Zalawn khua te chuan ngai awh a, khaw pangai din leh tur meuh chuan Thangkhat lian aia rei fe zawng an mamawh ngei dawn a ni tih a chiang reng mai. An khaw tlangval zawng zawng an chan zo va. Ralvut khua ngat phei chuan an lalpa mai ni lovin a lalna rochun thei tur a fate zawng zawng a chan vek bawk a. Tunah zet zawng Hrangkawn mipuiten an pal tlang aia nasa leh harsa zawk hmachhawnin dam khawchhuak tur pawhin thi leh thau pawlh tak meuha an beih a ngai ve tawh ngei ang le. Hringmi ten an lo sawi thin angin mitthi thlarau pialral chuangkai tawh ten pialral atanga hringmi te khawvel hi an rawn thlir thei a nih ngat zawngin pialralah faisa a chawm ni mek chungin Laldokhara leh a thiante pahnih pawhin an rawn thlir ve ngei ang a, an dam laia an khawthla vang hauh tina tak. A duh loh zawng thilah chuan thi ngam sak khawpa thin ur thei nghal zel mai mi, Upa Zabuka pawhin Zalawn khaw kang alh hluah hluah chu rawn thlirin, E khai, Zalawn khaw kang khu ngut ngut chu thiante vun rawng ang mai a ni, a dum nguk mai ka ti tih pahin tai nei ranin hrang daiah a melh leh rulh rulh tawh ngei ang le. Khua an chhuahsan kim hnu chuan Hrangkawn valte chuan Zalawn khaw mipui nunau khua atanga insaseng ta te lam chu ngaihven zui lem lovin mahni zawh tawk leh mahni ipte puia leng tawk theuh silhfen leh puan bakah faisa ak puar luah chungin Zalawn khua chu an hnungchhawn zui ta a. Zalawn khaw dai lungdawh atangin Ralvut khaw lam hawi zawngin an kal zui vang vang a. Tuk thuan rela an chawl tih loh chu chumi ni chuan chawlh mumal pawh awm lovin Ralvut khaw lam pan chuan an kal zui leh ta a. Khaw thar kai tur kulh em pawh la nei lo leh khaw hmun nghak pawh tlangval 30 bawr vel lek indah an nih avangin an khua chu an ngaihtuah lo thei lo va, ha leh chauh pawh sawi thei an ni rih lo a ni ber e. Zalawn khua an chhuahsan atanga an i thumna tlai lam zanriah chhum hun velah chuan Hrangkawn khaw hmun hlui dai lungdawh zawlah chuan an chuangkai zui leh ta hlawl a. Hrangkawn khua an chhuahsanna a la rei lo bawk a, an khaw dai lungdawh te chu an chhuahsan laia a awm dan ngai ngai khan a lo la fai hliu hliau va. Hmun thenkhat laiah hnahthel a lo tla ve tir tiar tih mai loh chu thil danglam engmah a la awm lo. Lungdawh zawlah chuan chawl zuiin Val upa lai ruma chuan, Eng pawh ni se la, Hrangkawn khawphuba chu kan la ta e. Hrangkawn khawphuba la kan nih ang ngeiin. Khawchhung lamah kan thawm hre phak tur tumah awm tawh lo mah sela, Hrangkawn mi leh sa, Hrangkawn khua an lu phum ta te tan tal pawh bawhhla chhamin a vawi khat a vawi khat na reng reng chu Hrangkawn khua hi i han thawm leh ngat teh ang hmiang tiin Hrangkawn lungdawh ko sang laiah chuan a han chuang kai zui a. Hrangkawn val silai hum chin te chu silai hmet puak tura lo inring nghal thapin val upa Lairuma chuan aw a han thian khak khak a. Chutah a aw tliang fiah raih mai chuan bawhhla han cham zui vang vangin chumi hnu chuan Hrangkawn tlangval te chuan an silai chu an hmet puak zui dur dur a. Silai hum ve chiah lo te pawh chuan rawl tawp tawp chhuahin an lo haw haw zui ve hulh hulh mai bawk a. A tawpna atan Hrangkawn dai kuam khawk rum rum khawp a, Hrangkawn val ten thawm an han chhuah leh ta chuan kawng lehlamah chuan Hrangkawn val te rilru chhungril tak pawh chu a chhunna ve vang vang viau ni hian a hriat a. A chhan chu khawchhung lam atanga lo chhawntu tur mipui an awm tawh tlat lo va. An tual chaina leh panlai hun zawng zawng an hman ralna Hrangkawn khua chu khawram leh pem rauhsan a ni tawh miau a ni. Chutia bawhhla chhama silai an kah puah dur dur zawh chuan Val Upa Lairuma chuan, Khaile, tunah chuan Hrangkawn khua hi kan thlah liam ta tak tak e. Thil kal tawh leh siam that theih tawh loh thil avanga rilru nguai a, indawm kun hman kan ni lo. Tunah chuan Hrangkawn hun a liam a, Dohmun khaw hun a intan ta e. Tihian kan khaw lam panin kan kal dawn a, kan khaw dinhmun kan hre vek a, khaw hmun hlui atanga buh phurh ngai kan ni a, chuvang chuan tlangval zinga a zah ve in Heng kan thil hawn zawng zawng hi khaw lam in lo pan pui ang a, midang zawng chuan heng kan puan hawn te hmang hian chula mi buh phur haw dan kan ngaihtuah ang. Bawm rang mahni phur zawh tawk theuh kan ta ang a, chumi chhungah chuan heng puan te hi kan phah ang a, kan zawh tawk chu kan phur thei mai ang, a han ti zui a. Val upa nge nge zawngin An khaw mipuite dinhmun pawh a hrethiamin ruahmanna a han siam dan pawh chu a awm viau e. Chutih rualin dohmun valte erawh an bawr deuh dawn thung niin a lang. Tlangval zinga a za ve chuan Ralvut leh Zalawn khua atanga an hawn, faisa leh rothil an hawn zawng zawng chu an ak a. Puan erawh buh phur tur ten an la hman tangkai dawn avangin an keng tel lo thung a. Chuti chung pawh chuan an bawr tha lek lek hlawm kher mai. Val upa Lairuma chuan, Umm, tikhan khaw lam pan ta ula, keini midang zawng hi chuan chul ram lamah buh kan rawn phur thung ang. Khua in thlen hunah pawh min lo ngaichang duh lem lo ula, khaw chhungah in lut tlang mai dawn nia tia chah fel thlapin Dohmun valte zinga a zah ve chuan bawr em emin Dohmun tlang lam chu an pan zui ta a. Val upa Lairuma hovin Hrangvunga te thian thum bakah tlangval dang a zah ve te chuan Hrangkawn khua an awm lai a, chul buh zema buh an la phur zawh hman loh te chu Dohmun khaw lama phur turin chul ram lam panin an liam ve ta thung a. Dohmun khaw mipuite pawh tunah chuan in leh lo neiin in beng bel ve tan tawh mah sela, tun hma lam ang khan an ngai erawh a la ngam tak tak thei rih meuh lo va ni e. Dohmun val tam zawk te an khaw chhuahsanin Hrangkawn khaw phuba la turin an thawk chhuak a, an thang chin lah chu ninga chuang zet ni tawhin an thawm lah a reh zui vung vung mai bawk nen. Pa thenkhat ngaihtuahna fim deuh ten, A, ngaihtuahawm an ni lo ve. Ralvut khua leh Zalawn khua khaw hnih lai luh chhuah tura thawk chhuak an ni a. Ni sawm chuang zet an thang a nih pawhin thil awm lo a ni hleinem ti a. An nupui fanaute ngaihngam lo thlamuan tura tawngkam an han neih pawhin hmeichhe awmnem zawk leh rilru pau khauh lo zawk te tan chuan thla a muang tak tak thei meuh chuang lo. An tlangval thawk chhuak ta te chu nungdama an rawn kir leh lo va nih chuan Dohmun khua chuan ngai a aw leh tawh ngai dawn lo tihna a ni deuh ber mai. Hrangkawn khua an vanglai ang hun phei kha chu an pha tawh ngai lo hial zawk ang. Chutiang ngaihtuahna leh hlauhthawnna avang chuan nu tam tak mutmu pawh tuah mumal hlei thei lo va, hlauhthawnna avanga tlaivar dawn dawn te pawh an awm nawk zel mai rih a ni. Dohmun valten khua an chhuahsan atanga ni sarihna rawn inher chhuakin ngaihngam mang lo zeta lo awm sa tawh te tan phei chuan ni sarih hnuah pawh Dohmun valten thawm an la rawn neih loh cheu avang chuan Dohmun nu ho dai hnaia thingphur tura thawk chhuak te titi ah pawh an hlauhthawnna leh an ngaihthat lohna thu bak chhak chhuah tur an nei ta meuh lo. Hetiang ni khuaah hian zawng thil tha lam beisei aiin a thim lam zawnga thlir hi a awl khawp a. A chhe zawnga thil tha lo lo thleng tur zawnga ngaihtuahna hmang nasa thiam apiangte an hlauhthawnna a zual a ni mai zel a. Nu thenkhat tawngkam thiam leh hlauhthawnna ngah deuh te tawngkam an han dawnsawn hnuah phei chuan a hma zawnga ngaihthat lohna hranpa em em pawh nei lo nu thenkhat te rilru chu ngaihthat lohna lian takin a chenchilh zui ve leh ta bawk a. Dohmun khua chu a nguai ruih tawh hi a ni ber mai e. Chutianga Dohmun khaw mipuite ngaihtha lo zeta an awm mek lai chuan tlai ni tlak dawn ruaiah ni in kawl kila thlen lohna chu hmeichhe ngal chen vel zen zawn bak a ni tawh lovang tihah chuan Dohmun khua Duh ang tak pawha an la chen fai hman lovah chuan Dohmun valte chu rawn lang zui ṭham ṭhamin ipte pui puar luah akin ipte puia an ah mai bakah inpu bawr lek luk chungin khaw chhung lam chu an rawn pan mek a. Hrangkawn khaw phuba la a thawk chhuak hlawhtlinga rawn haw an ni bawk a. Dohmun khaw dai fai chin atang chuan bawhhla han cham vang vangin silai an hmet puak zui dur dur a. Chumi hnu chuan rammua thawk chhuak ten an tih thin dan pangai ang a, dai a tawi khawmuang a, a tuk zing khawvar lam pawh nghak lovin chumi tlai la la chuan khaw chhungah an lut zui ta nghal a. Khatia daia bawhhla chham thawm leh silai puak dur dur thawmah khan Dohmun khaw mipuite chu Thawm rawn chhuahna lamah chuan rawn tlan khawm nghal ruih ruihin an tlangval khaw chhunga rawn chuang kai hmasa te nen chuan lal in lam panin an inzui chho mup mup a. Kar lovah lal mual chuang kaiin khatia dai lama silai puak thawm leh bawhla chham thawm kha lal leh upa ho pawhin lal in lam atangin an lo hre phak ve vek a. Rammua chhuak pasal tha Ralu nena khua rawn chuang kai tena Khua an lawi luh thin dan angin daiah an tlangval te chuan khua an nghak var dawn nge nia, khaw chhung an rawn lawi lut nghal zawk ang tih ngaihven a beng an lo chhit mek laiin Lalmual lama thawm a rawn rik tak luai luaiah chuan Laldokhuma leh a upa te chu Lal in atang chuan an rawn pen chhuak zui ve nghal thuai a. Lal luhka tlang sangah chuan rawn ding chhuakin Lal in kawt zawl duh ang pawh an la chen hnum lovah chuan Dohmun tlangval ipte pui puar zet zet leh a bawng bawra inpu baw tiai tuai an han hmuh chuan Lal Dokhuma chuan E khai, Dohmun val rual ten khua in rawn chuang kai ta der a ni maw? Mahse hei, in va la kim lo zing zengin ka van hre ve. Tu emaw khan thil awmzia chiang kuang zawkin han sawi teh u khai. Luka ah hian tu emaw rawn chuang kai teh u, a han tih chuan. Dohmun tlangval zinga phan chang ve pawl ni phak tawh. Chalruaia chu Luka ah chuan a rawn chuang kaiin mipui hmachhawn zawng chuan a han ding a. Chutah, kan lal leh upa te bakah Dohmun khaw mipui te u, hlauhthawn tur engmah a awm lo ve. Tunah hian Dohmun tlangval zinga a za ve chauhin khua kan rawn chuang kai a. Hei hian in ngai a ti tha lo deuh ngeiin ka ring. Amaherawh chu, kan val upa lai ruma ruahmanna avanga hetianga a za ve chauhin khua rawn chuang kai hi kan ni e. Tunah chuan Hrangkawn Lal Dokhara leh a upa te bakah Hrangkawn khawphuba chu lakin a awm tawh a. Hrangkawn khawchhiatna thlentu Zalawn leh Ralvut khua te pawh meivapah a chang ve ta bawk e. Kan hnung lamah val upa Lairuma hovin Dohmun tlangval te chu an la rawn kal mek a. Chung mite chuan Hrangkawn chul buh zema mi buh an rawn phur haw thung ang. Keini erawh Zalawn leh Ralvut khua atanga kan ral lak thil leh faisa te akin khua kan rawn pan hmasa a ni e. A han tih tak lauh lovah chuan Hrangkawn mipuite chu an thum zui nghal huk a. Laldokhuma pawh chu han kiai zui sakin Chalruaia'n thil awm dan tawi fel ang reng taka a han sawi zawh hnu chuan Laldokhuma chu luhka hmawr lamah chuan rawn pen chhuak zui ve in kan tlangvalte hmel kan han hmu leh ta chuan ha a ti dam huai mai. Tunah zawng Dohmun mipuite pawh thinthi in kan mu ve thei tawh ngei ang chu. Eng pawh ni se la, khang in faisa rawn hawn te kha Lalluhka ah hian rawn chuan kaipui ula, Tlangaupa, nangin khawpui kha han la chhuak rawh khai. Tin kha, mipa naupang leikang deuh tawh te khan khawpui dang han haw khawm bawk ula, faisa chhun khawmna turin Helai luhka zawlah hian han dah ula, khawtlang mipuiin chan in ang theuhin kan insem ang, a han ti a. Lal Dokhuma sawi ang chuan Dohmun tlangaupa chuan Lal inchhung atangin faisa chhun khawmna tur khawpui chu a rawn chawi chhuak nghal thuai a. Mipa naupang leikang deuh tawh te pawh chuan Lal mual hnaia upa ho in atang chuan khawpui pali panga vel an rawn haw khawm ve bawk a. Chumi hnu chuan Dohmun valte chuan an faisa ah chu chhung khawm zung zungin an thil hawn chu faisa mai a ni lova, thi leh dar bakah rohlu dangte chu khawpui pakhatah chuan an chhung khawm zel bawk a. Ralvut leh Zalawn tlangvalte tluksan tak an hriamhrei an khawmsak te pawh chu Lalluhka ah chuan an dah khawm vek bawk a. Tuma in eng emaw thil pakhat lek pawh a ruk a ral a lo nei emaw, an thil hawn phawrh kim duh loh nei emaw an awm lo. An ah zawng zawng chu dah chhuak kim vekin chumi hnu chuan Laldokhuma chuan, Eng pawh ni se, kan mamawh hmasak ber chu faisa hi a ni a. Heng kan tlangval te rawn hawn faisa hi Tlangakpa leh tlangval tlawmngai te khan han sem hmasa ula, in tinin a inzat theuhin kan insem ang. Hrangkawn khawkangah khan kan hriam tam tak a kan chhiat avangin chhungkaw tinin heng hriam te hi kan insem bawk ang a. Thi leh dar leh thil hlu dang te erawh upa ho nena insem dan tur chungchang kan la sawi ho thung ang, han ti zui lehin Laldokhuma sawi ang chuan Dohmun khaw in tin chuan faisa chu chanvo in ang theuh atangin an insem zui ta a. Tin, chem leh fei, hreipui leh hreite chenin Dohmun valte rawn hawn chu chhungkaw tinin an insem zui leh ta bawk a. Chempui chang lovin hreipui an chang a, hreipui chang lovin hreite leh tuthlawh. Chutiang zel chuan Dohmun chhungkaw zingah chanpual nei ve lo tumah an awm lo. Ni kawlah liamin khua pawh a thim dawn tan mek tihah chuan Val upa Lairuma hova buh phur te pawh chuan khua an rawn chuang kai zui ve leh ta a. Dohmun tlangval zah ve zetin buhhum an zawh tawk a rawn phur an ni bawk a. Val upa Lairuma sawi ang khan bawmrang mahni phurh zawh tawk tur theuh tain buh a buak lohna turin a chhungah puan an phah leh a. Bawm rang khat teh meuha buhhum rawn phurin Dohmun tlangval thleng hmasa ten faisa an hawn leh a thleng hnuhnung ten buhhum an rawn phur haw leh te nen chuan eng emaw chen chu Dohmun mipuite rilṭam lovin an awm thei dawn niin a lang ta e. Chumi chhung chuan an theih ang angin khua pawh chei hnumin vahsan lak that ngai tur an nih avangin lo vahna hun leh An khawkulh siam hna te pawh an thawk thei tawh ang chu. Dohmun tlangval ten Hrangkawn khawphu bala a Ralvut khua leh Zalawn khua an luh chhuah hnu Dohmun tlang an rawn chuan kai leh zan chuan Laldokhuma leh a upa te chu zanri eikhama Zawlbuk lama rawn chuang kai hlawlin chutia Lal meuhin Zawlbuk a rawn chuang kai ta chu Dohmun tlangval Zawlbuka lo chuang kai hmasa te chuan mak an tih hmel kher mai. Khawkhat lal te hian eng emaw thil tul bik thilah lo chuan Zawlbuk hi an chuang kai ngai zen zen lo va. Tlangval zingah han biak duh emaw, chinchang zawhfiah duh te emaw an neih chuan lal in lamah an ko mai zel a. Lal leh upa ten Zawlbuk an chuan kai tum hi sawi tur a awm zen zen lo. Amaherawh chu, Laldokhuma leh a upate chuan Dohmun Zawlbuk chu rawn chuang kaiin, Anmahni an lo en danah Dohmun tlangval te chuan a ngaihna an hre lo tlang viau a ni tih a hriat avangin Laldokhuma chuan, E khai! Dohmun val te chuan Zawlbuk lam in lo luah lum tawh a maw? Zan in chu tumah nula riam a chhuak darh nghal mai lovin thukhawchang sawiin Lal leh upa te bakah Dohmun val te i inkawmkhawm teh ang u khai. Nel awm tak a rawn ti lutin Laldokhuma hian a khaw dinhmun leh an hun tawn mek te, hma lam an la pal tlang tur thil te uluk taka ngaihtuah lawk diamin Lal ina val upa emaw, pasal tha tute emaw kova thil awmzia sawipui ngawt ai chuan Dohmun tlangval zawng zawng te beng hriat ngeia thu leh hla han neia ruahmanna han siampui chuan Ko ri a tu zawk dawn ngei a ni tih a hriat chian avangin Zawlbuk lama upa te nena rawn chuangkai zui ta pawh an ni chiah reng a ni. Dohmun val te pawh Zawlbukah chuan rawn chuangkai zelin Lal leh upa ho Zawlbuka lo thu thap mai an han hmuh chuan mak an ti viau zel a ni tih an mitmengah chuan a lang reng mai a. Mahse tlangval Zawlbuka lo chuangkai hmasa te chuan Thil awm dan lo hrilhfiah zelin Dohmun tlangval zawng zawng val upa lai rum a tiamin Zawlbuk an lawi kim vek hnu chuan Laldokhuma chu a thut hmun atanga rawn ding chhuakin Khaile, Zawlbuk chuangkai tur chin chu kan kim thawkhat ta niin a lang bawk a. Hei, zan ina Zawlbuk lam kan rawn chuankai ve chhan chu eng dang a ni lova, Lal ina chuangkai tura val upa leh pasal tha thenkhat te han koh ngawt aiin Dohmun tlangval zawng zawng te beng hriat ngei a, kan khaw hma khua han sawi hi a tulin ka hria a. Chuvanga Zawlbuk lam rawn pan ta zawk kan ni e. Kan hriat theuh angin kan tum aia hmaah loh theih lovin khaw thar kan sat lo thei lova, kan dinhmun a phetin Tun hma Hrangkawn khaw dinhmun ang kha chu kan phak lo hle a ni tih pawh a chiang reng mai a, sawi nawn ngai lova kan hriat sa vek pawh a ni. Kan dinhmun ngai luah leh tur chuan Dohmun valte hi a tua te pawh a upa ber atanga a naupang ber thlengin kan tan rual a, kawikawm thin ang thap thap a chet kan lak a ngai a ni tih hre reng ula ka duh a. Hei, tunah pawh Hrangkawn khaw lamah awm ila, chap kan pho rovin kan hal dawn hnai tawh ang tih a chiang reng a. Amaherawh chu, kan dinhmunah a thar a lo va leh kan ngai dawn tih a chiang a. Tin, kul nei lo khua nih ngawt lah khawtlang mipuite tan a him hek lo. Hetiang hian ruahmanna kan siam mai a tha in ka hria, tiin a han ngawi zui dat a. Chutah, lo vat a thawk chhuak tur tlangval eng emaw zat kan inruat ang a. Tin, kulh dina hnatlang tur tlangval eng emaw zat kan insiam bawk ang. Vahsan lak chungchangah chuan daihnai khua atanga leh langa vah phakah lo kan vat ang a. Tin, kum dang leh tum dang ang a, mahni duh tawk a zau lo kan vat thin ang lo deuhin chhungkaw tinin kum khat ei kan thar chhuah theihna tawk vel lo kan pawm ang. Chung chu tlangval leh pa hovin mahni lo lo ti awm lovin hnatlang bawkin kan vat ang a. Khaw lama kuldin hna lo thawktute lo tur pawh kan vat vek ang. Anni in khaw lamah thahnem ngai takin kul an lo din thung ang, han ti zui lovin Laldokhuma ruahmanna siam chu tha an ti tlang hle a ni ngei ang. Dohmun valte chuan an lu an lo bu nghauh nghauh mai hlawm a. Awle, bung 315 na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 360 na in kan chhunzawm leh dawn nia.